Wisconsin chu USA state pakhat ni in mi maktadui kuwa vel zet chen na hania bong hute atanga thil siam an thar chu nem chu an lar pui view mai ramcheng chetak nilem lo ma se tlang le dil moi tak te hom na hania Wisconsin ti ming an vu chan chu luilian tak Wisconsin River luan na hani wangani tlang le dil vela chet nuam ti mi te chuan chol man nan po hemi state hi aron mangfo trin renga an state ming choi chan Wisconsin chu luilian ve tak mai ni in sarkarin an khuapa power tam tak pe chukin chung konwei thum don chuan power niang har takin an nei the pha train ma se chu lui tangkai tak kama chuan ruang che tak mai athi na arei to lu tu wang ni lem lo athat tuin asoi sak na sat luat tu wanga ruang che tak a mel mutla ka loi om lo chu an char tlat mai kumsa kha zakwa som ko pakwa July ni som thum khani in tlailam dar li vela chuan me che pakhat le afapa chu lui kama chuan intihar turin an ron kala anu chuan afapa chu kalfim khur turin acha lom mai afapa chu kalfalin lui kama plastic bag lo reng chu a hmuwa a han bel chiang ta chuda chuan afapa chu tre thotin anu po chuan aron envea chuda chuan mihring kut chu an hmuta ne anu chuan police sako ngal chung mai Salt County Sheriff Department a police hopo an ron thleng hal thuya akut chu abana chuan arola in vu tang ve shram main aban bula chuan tan bun ania chutia ban le kudringot char chu ni theilowa shen police te chuan a che vel chu an dap ta vaukam le tui thuk lo lai chu dap kual velin reilo te a bol lo bom transpect tam tak chu muchuakin achunga chuan mihring taksa chandar nuai chu an hutanwal mai ni alule ataksa akut le ke tan bun chu muchuakin alandana mi hang nulani nge in nalanga ma se tunge ani hriat thei hau lo turin a mai te aluvun te chu aluru atanga le bovek ania a mel hriat ngai na om lo police te tan po tunge ani hriat chu thilhar tak tur ni in nalang tichuan nuchuina tana thil tangkai om theiang ang chu uluk tokin police te chuan an char khom tranta tichuan endik turin an hun puilama chuan an thon zui ngal detective te chuan chu ruang chu hriat chu har thei ang ber tura su samani ti hren chona chu chan let ngei po antum mithi vun te chu bom shan shana da ania alandan maya chuan tual thatu chu sasat thiam tak ni poin alang aruang soi sakdana thisen nangam tok le bokang ti chu a hriat thiam thei mai ma se anu han chui mai dan tur an hrelo viau a masabera tual thatuin a chona chu chan let watangai chu hriat chu har thei turang bera a song bol ruang chu tu ruang nge ti hriat chu ani ruang zir chian na tanga an hriat chu thei chu mi hang nula fit nga le in chi khatemo fit nga le in chi thum bor vela sang kumsom pariat atanga kumsom ni panga in kara upa ani ti chu ani ri deu maya abak chu han chui don mai dan tur po awang ri view mai alandana athi na po areilo bera ninga vel ani mela ruang endik tu te chuan vane thla takin a fingerprint akut zia han nei thei lau mai ti chuan arangin FBI National Fingerprint Database lam an be pop chunga ma se akut zia milpui reng an muzolo an be se na san ve to te lul nen ruang chu tunge ani an hre theilo chun zom zel mai si ti chuan tunge ani hriat chu the ngei tumin ti thei an neyang ang chu han ti ta zela ar tal dan chi khat chawa om lo ti tongkam te chu American te chuan hreve ma su se a omzia chu an hre chiang kher ema ti chuan county sheriff Randy Stamon chuan voi khat lo chama beidon hatum teu lo ruang chuan mela loi anei lo kan ti to kha a thalak van tlang muwa tarlan tur an ma mo don si a ruang che to tak chu van tlang ma han po phara
avun vel han wholesale ngot chu ti chi ni mol hek lo le forensic artist nena chuan aruang chu zir chian turin an thon ta ani chuan aruang le luru vel chu zir chiangin alem siam an tum don ni ma se an ni hi chuan chu tiang ringot chuan an lo ti thei si lo ma se chu tiang a mihring an la hmu ngai ho lo mel ang tak tura han siam chu chu thil har tak ani don ti po a hriat maya chu thil har tak tur chu an be sen anei chun ani mio mai box si chu ti ani lo chuan chu ruang chu tunge ani an hre chuak thei don si lo tual that tu chu a him lel mai dona a chona chuan chaklo jok ani mai don si ani a chona ti tongkam ka man chan hi tual that tu hian wall out takin a cholowa ma se nu chui theilo tura a su sam chiam mai chu police te tan chuan chona dik takani e kan soita kang khan forensic artist te na ruang peka aluru vel han khoi vak mai chu alo fu vak lova anni chuan fin fiana anti chedei don tlat si ani ti chuan an buile tavio maya chuta chuan Mekwali School of Engineering a scientist te chuan an tran pui thei an rin thu han ron soita hlau mai anni chuan an ruang char luru chu CAT scan an dila CAT scan mang chuan aluru ang tak 3D paper an siam chu thei anin ring ani chu 3D paper an siam chu mang chuan forensic artist te chuan ruang mel ang thei tur berin an siam chu thei mai don ani aluru kudlonga han khoi chiam kha traberin an resilawa CAT manga scanin 3D paper han siam manga chu forensic artist chuan apang tangkai thei don ani luru him thapa nga etranga mel han siam vel chu forensic artist te chuan an thiam maya amera chu tuna hi chuan aluru te chu sa hek ni in mel loya nei lo kan ti to kha chu wang chuan aluru ang thei tur bera siam dang lam pot tanga ani chu tianga CAD manga 3D paper an print chu the chuan luru om sa kha khoi waka ngai lowanga fin fiana om te po ti chiat ani lowang ti chuan le engineering professor Dr. Liz Milkowski chuan an malak dan tur chu an soita an luru neyang chia chu CAT scan manga an siam dan tur soin chung paper te chu paper an print chu mai mani se luru ang thei bera siam chu an nia an siam dan chu an soi fia don taila a fia thei tak angemo ka tong kam thiam le ka mi zo tong thiam hian a da angemo chu engpo ni se soi fia kan tum chin do ranga a fia zo lo ani le min ngai dam mai do nia luru kha CAT in a han scananga a data la khom te chu computerized 3-dimensional model a chuan an chan tir le photanga ti chuan an information neyang ang chu disa chuan transfer ani zuyang an data la khom te chu rapid prototyping ti alangai bokanga rapid prototyping technology chu dan pa ngayang chuan computer an thil siam to te test na man ruwa ani maya chu rapid prototyping chuan computer an thil siam to te chu 3D paper laminate chuan a print chuak ta ni engineer te chuan luru om dan eng kim chu lo hrethiamin avun cha lai turo mangte a melan dan turo mangte le amit le tar om dan tur om mangte chu an ron design chuak thei dona luru om sa mangkha chuan an siam chuak thei kan ti to kha tunai hian luru chu siam chop an han tum dona ni a han bot sai dan hi mizo tonga da rem lo te tama mizo tonga kan nei lo sap thumal hatam em a thiam na ril dan hi ka soi fia thiam tok zo lo bok nge yang engpo ni se computer mangin a mel kha an design chuak don iti maila ti chuna fia ber mayang chu he thil hi tun main forensic lama man alani ngai lowin soyani boka a pasabera chuan luru 3D model chu 2D laser a masabera chuan luru 3D model chu 2D layer an phel somanga carbon dioxide laser chuan chu an in phel dar na te chu a chhun zar zaranga a chui zel donani chung phel rang te chu a in zom thei danang chuan an rem khom le vek maya chutiang chia chuan mi hring luru 3D an scan te kha uluk takin khol khana skena a in rem khom thei dan tur dik takin a rem khom le vek ti na ni en tir na chuan chang thop kan nei ta a chang thop te chu kan zai phel dar vek chutia kan zai phel dar vek chuan a om sang tanuaya
chang tho pian zia dik tak kha ala hrengai lo tan chuan hriat a har viau mai thei mase chu khol hmanga scanin a han rem khom ta a ti chuanin chang tho pian zia dik tak kha aron chuak thei ta ni chu tiang chi chuan luru te chu uluk mang ta ra scanin an rem khom ta a hetianga thiam na nei lo ke ni yang tan chuan soi fia thiam hlei thei po ani lo mai thei in mi hriat thiam na ka ngen mol mole luru siam turing chuan darka som li zet an bea paper laminate paper po chu paper phek sing khat zet mai han mangaral ni in an soi chu paper manga an luru siam chu mel za chuang dai Kentucky State Crime Lab lama chuan an thon ta chuta chuan Dr. Emily Craig chuan luru chu vun halo siam sak don ani hi forensic anthropology sania facial reconstruction a leader hani bok facial reconstruction kan ti chuan luru mel nei to lo te an mel han siam sak ang chi kha hani berang chu an ro char kha aluru chu himdam sela chuan heta hinan thon mai turania amero chu a hindam silowa chuwang chuan 3D paper mangkhan aluru an siam photani chu kan riat thiam lo takin I han soinon le zuaila Dr. Emily chuan chu tiang lurua vun han bel vela mishing mel han siam chop vel chu thil nuam tak nia riat thu asoya atuina lampo ani ve aniang chu luru chu mun sang sanga a chin chia chung a chin chia na te chu mishing vun cha deuh lai te mishing vun pan deuh na lai te chu ani train mishing mel hi kan kum ma zirte keima ni chile kuanga zirte mi pange me chia kan ni atang te in a cha dan le chalo dan te adang lam ve noya chu Dr. Emily hian a hre chiang em chuwang chuan chunu kum zat te eng chi nge ani ti te eng ang mi nge ani ti te chu hriat a poimo hle sia chu tiang mang chuan an hmai vun te an hna ron dan tur an biang ki dan tur te po chu a siam thiam thei mai ni mishing mi thian kan mel hi engmo chen chu ati dang lam ve thina chuwang chuan mi than da dan vel te po hi a poimo viau ni in Dr. Emily chuan a soi ti chuan Dr. Emily chuan luru aron siam chopa chuan a mel turo mang chu a bel tamol mola chu tianga a mai cha dan tur te le a vun bel dan tur te a chin chia zo nuwa chuan Dr. Emily Craig chuan meche pakhat jendo nena chuan ada pheilea ani chuan lum mangin chu tianga thil lo chin chia te chu uluk takin a han bel kual le ri Dr. Emily in a chin chia dana tangkhan jendo chuan a bel cha dan tur te a pan zong tur te chu a hre thiam thei veka ti chuan lum chuan chu luru chu a han bel tran ta ni dar ka rengamoza chu na tho na tan chuan an mamwa ni khat maya tho zo hlei thei po ani lo ti chuan rei fe mai chu mel ringot an boi pui zo nuwa chuan an pe thei ta a thalak ba ka lum an bel te chu sok kan ti police nena chuan an thon le ta ti chuan investigator te chuan chu thalak chu media lama chuan an tar lang ta chuai maya chokar tampo aral main meche pakhat share chuan chunu chu a hriat thu police te hena chuan aron soita police te chu ama zok chuan aron panta ani chuan a soidan chuan chunu chu kumsom ni panga upa muano kupaza ani thu aron soya chunu serin a soidan chuan muano chu Tanzania atanga USA aron kal ni in English zirtura aron kal ani asoidanin muano chu apasal hlui Peter kupaza lai chi nania ani po chu Tanzania lam chuak ani bok an pathum chuan in khata chuan an cheng howa chuta an chen ho lai chuan muano chuan harsana tam tak atok ve ni seri soidan chuan chuti an chen ho lai chuan Peter chuan muano chu atidu da view mai trina kutepo athak fo train chu mai baka zan reito seri muthil nuwa chuan muano ruma chuan alo valu trina ti chuan muano chu Peter chuan avapong sual trina ni chutianga apong sual zo nuwa chuan midang hnena asoi vai ani chuan tha avau bok trina
chu tianga akazin po apong sul fo tak sia chuan ser chuan apasal chu nei zui zel tlak ni lawa in a chu san ta ni in police ten hena chuan a soibok apasala chu san nu chol kareng wazat nuwa chuan muano chuan in lama let le chu atum ta a ma se alandana muano chu Tanzania athleng talo reng ni in alang ta ni ruangan char chu muano ni ngei chuan alang na a amero chu fin fiana kota po andin puingam tur chu anma mo si chuwang chuan police te chuan fin fiana hom theite dap turin muano te chen na in chu pan nan tum ta an chenom ko veng ho chu an tlo kul masapota chu ho nena chuan muano thalak an nei te chu an han en tir ta a ani po chuan chu ruangan char chu muano nge chu ani thu han soita si ti chuan in chua chuan lu jing halin police te chuan kumsom lia upa muano kazin Peter chu zona han zo tranta a ani chuan thiam takin an thu soite chu a hriat thiam lo thu te chu alo soivel muano thalak te chu an han en tir vel chuan a hriat ngai mi ani lo ni in na soya tuna muano thalak kan ti hi amma a forensic artist hoina an siam chop thalak khane detective chuan chu thalak an siam chop chu en tirin hei hi email hriat ngaim tin an zota mase Peter chuan ka mel hriat ngai mi lo tunge moni le alo titlat muano thalak chu anei le nei lo an han zota Peter chuan anei lo thuin alo chang album pani chu aron lek chu ga chung album te chu a hlui to view mai chu mai ba ka Peter chuan muano pa Tanzania chu a bel him hlol ni in na soya akazen muano chu Tanzania thleng toa lim takin chuta chuan a cheng to ti police ten hena chuan a hrel chumi nuwa chuan police te chuan muano nu le pa te chu Tanzania anom line an va beta ma se muano pa chuan muano chu anin lama aron le reng lo ti asoya a chanchin chu nioma zat a hriat to lo thu halo soi ve thung ti chuan Peter Kupaza do soi chu an man chuk ta a ti chuan detective te chuan Kupaza chu an chui tran ta ne Peter Kupaza chuan kuming mazat chu sa lo sa to nge mai lo nia atul thana chu fin fiat helo ma sela athil hanti vel dana trangte adot soi dana trang chuan tul thatu chu Peter Kupaza chu hani ngei po arinom ta vio mai chutianga me cheruang po za zolowa chandar vek khop chu anun rong tok leang ti po a hriat thea Peter Kupaza teang sasat thisen ngam tak mai lo tan chuan ti ngot thei po ni nalang lo Wisconsin luya ruangan mu chu muano Kupaza nge ni in an hrata athatu po Peter Kupaza nge chu ni a hrein chutiang chuan case an ziak luta an chui chho tran ta ne ma se an rin thuringot chu kota chuan thutling ani don silowa chuwang chuan police te chuan fin fiana mumal tak an mu angai don ta ruangan char kha muano Kupaza nge ani le ni lo hriat fiat he na turin police te chuan a medical record chu an han hai tran ta a topa chuan doctor apan thin chu an hret chuk thei ta ne chung doctor te hena tronga a report te an han en chian chuan chu ruangan mu chu muano Kupaza nge chu ani ti an hreta a fingerprint te a DNA te po aloin ang thlap si mithi chu tuna chuan an fin fiat thei ta a mairo chu a thatu Peter Kupaza chu tul thatu ani rengem ti chu an fin fia le angai ta pota ti chuan police te chuan anupui hlui seri chu an bethatan le ta police te nena khan Peter Kupaza khan a unau nu akazin muano thalak chu anei lo ti soini kha amero chu seri chuan apasal hlui album atang chuan muano thalak pathum zet mai aron ru chuk theya muano thalak te an han ena Emily Craigin luru manga milem asiam chop te po chu an han en ton ta engkim mai chu aloin mil thap zel si tuna chuan Peter Kupaza in chu dap panril ru ta chuta chuan tual thana thil engamo fin fiana om theite chu mu anin be se ani ti chuan bathroom a chuan an vakal ta ti chuan in chung chu han dap ta
bathroom bul banga chuan thil sen an hmua chu thil chu thi sen ni nge in an hria chuti lai bang chu an kat tladaya a chan po DNA test an nei du wanga ni investigator te chuan Peter Kupaza chuan akazin chu a that nge ti chu finfian tumru hle Peter Kupaza bathroom a thi sen te chu an la kan ti to kha hun pui lama chuan an han en dik le ta ruan mu DNA nen chuan an han compare vel bathroom banga thi sen kai le ruan mu DNA chu haloin mil thap mai ti chuan Peter Kupaza chu manin tual tha thu pui an or tir ta filfianate den chenin investigator te chuan muano hian akazin chu athil ti sual apong sual thin chu mi pui hria ta puan zara avau ni nan ngaya Peter Kupaza chuan athil ti sual thup na tan chuan a unaw nu akazin chu athat tamai ni nan ringani police terin dan chuan atha nuwa chuan a ruang chu bathroom a chuan nu lutin bathroom a chuan a chandar ta ni nan ngaya chutia chandar zo nuwa chuan Wisconsin luya chuan a ruang chu apai ni nan ngai bokani thu buan chailai chuan Peter Kupaza chuan tula thalo thu chu a soi ve tranga ain puang du hau silo police te chuan dopin finfina tenen chuan aka an tiran tum viau na a mase Peter Kupaza hi kota hian ain puang du lova police te ma po ain puang du chuang lo hethil hi kati ani lo hati ve trang mai ni mase in puang lo ma sela a ma alo dan to atrang te DNA te satrang te ain chunga thisen an mu atrang te chuan court chuan thiam lo achan tir ta thova eng ang point tang khong ma sela kumsang ni jun ni som ni pania chuan court chuan Peter Kupaza chu dam chunga zelatang turin a hrem dane eng po ni sela tual tha na chu tual tha na loni phot sela khatiang ruang cheto lutu a mel po mu le thei to lo a DNA emo a fingerprint emo an database lama po om silo ang chi chui a hau tak tur zia kha kan ngai tu thiamem he na chui na thatho tu te zong hi an wahan fakom te lul lem tro ole tun tromata chun khati zong kha ni le phot mai te se